Aizawl North 2 constituency atanga sangni le som pariat le sangni le somni pathuma thlantlin tuna Minister of Higher and Technical Education ni mek Dr. Vanlal thana chuan inson rewang emo thildanga po khotlang lo dora ma lo la thin te hi ti to lo turin ka hriat tira Zirtirtute te emo puna khotlang emo pol puna ma la thin te chunga hian natakin ama po a action an lo lak to thin angin action kan la don ani ti in Zirtirtute inson rewanga zirlai pol le NGO hruai tu te ruai thin anom thu asoya zirna tak adang ngai tu theilek lova in nor tum na te po hi a omem ni ti in Mizoram zirna in achiat pui thei hial tur chungchang asoi hi beng sika kan ngai tu a hawangai chibai ule lalrem ruata khiang te kania Sarkar sikula kairual zo ka Zirtirtute semzai tuma sarkarin ma alang mek na ro kholna an tok ti Education Minister thu soya tangin alo lang chuaka Mizoram pum huwa pa kan zirna kalphungin achiat pui rup thei tur chungchang ani zia te po asoi boka Zirtirtute te chu mundang le khodanga anin son hre luat wanga zirlai pol le NGO hruai tu te pun an om ti soin chutianga ti te chunga chuan nataka action lak ani tur thu asoi chungchang te kan bel chiang don ani Minister press conference chungchanga kan be chan tur chu DIPR po in video siam thauma se Explore Mizoram YouTube channel ami ania video description a link kan da akin changa ngai thadu tan lo en mai ni se Mizoram sarkar chuan tunlai hian Zirtirtute in dailona awanga harsat na sutkian tumin Zirtirtute semzai na athok mek ni in minister chuan asoya son chua an omlo na na Zirtirtute then khat zirlai pol tele NGO thlenga puna sarkar ta na ro kholna thlen tu an om ti soin in son rewang emo thildanga po khotlang lo dora ma lo la thin te hi ti to lo turin ka hriat tira Zirtirtute khotlang emo pol puna ma la thin te chunga hian natakin ama po a action an lo lak to thin angin action kan la don ani ti in Zirtirtute te chu awau khan Education Minister press conference nei hun hi June ni som pakhat zirtom ni tuk ania Minister chuan he press conference a hian khopali le college pani athur chuak bi ka chung te chu kan thlir ho ma sa phot don ani Tlabung High School a Zirtirtute om dan hi kan hriat anga in karinga Zirtirtute hi maths la thei pathum man nei ni physics chemistry maths la a degree nei BSc panni anom ba ka MCom man nei a kan da chuana school la kha MCom be rakha kan da chuana school kha maths teacher nei lo an ni sta chuan Tlabung joint VC le NGO ten an thu chu dan tam taka kha chuan Zirtirtute nei chun la chu kangin social media te kan an lar chhota a chu dikhi mi puin an hriat anga in ka hria a kang thelna tura an Zirtirtute la chu kangin min han bei boka om vio VC kan nei lo na ve ve ni amaro chu kang thelna tura tan hian Zirtirtute hi son an ni lem lowa in dai lo na phushu tura son thin an ni Tlabung High School a cherkop Zirtirtute pathum BSc pani le MCom pakhat anom meka cherkop Zirtirtute an nei chun son chuak angin social media lama an lar ni in Dr. thana hian asoya politics boruak dang hlia khuna na mantum om anga ti tlang than ani chungchanga kang thelna tura tan Zirtirtute son an ni lem lo in dailo na phuru tura son thin an ni ati joint VC le joint NGO te khan kating khop han hlan ken lo pen thri ne maths teacher pathum nei chunga pakhat kan la ka hian enga tinge an thina chiat tak viau ti hi zona ponin zo tel anga in ka hria a khodang zirna runa Zirtirtute omzat te chiang taka atar lan lain darlon khwa a zirna runa Zirtirtute omzat ero atar lang lova ma se darlon khwa a Zirtirtute te chu anin dai hle ni in minister hian asoi darlon MZP headquarters lama tangin tuna lekha kan an dong le a hi poi ka ti khop me a LDC son awang le Zirtirtute son wang ani Zirtirtute kan en hian Zirtirtute zat kan hua kan sona hi omlo ta po ni sena ni china ka soyang khan Zirtirtute te hen line dai ni
Zirtirtu pakhatin MZP alo dora an tho thin te le in dai lo anga a soi wangin tuna hen harsana kan to ani ti ka ta lang darlon khua a zirtirtu pakhat chuan MZP alo dor ani oma ana tho thin chungchang le in dai lo anga in soin MZP a hril ni oma ni MZP lam chuan education minister hna ziakin lekha an thelu ta MZP lekha thelua chuan engtiang takin nge a in zia ti hi minister hian tarlang lo ma se ngen na emo dodal na emo po om se zirtirtu son chungchanga sarkar hmalak na chu akal zel don nia ngai thei turin boruak omdana zirin hei po hi action la kani ang atia Zirtirtu ten hetianga pol te mo tu te mo alo dor hi sarkar ha thokina an ti lo tu ania borok dana zirin hei po hi action la kan don ti ka ta lang tel du ma se minister hian action lak ati hi zirtirtu hremna lam tin zone po ani ve theiti a press conference top lama athu soya asiat thei champhai khopuya po zirtirtu in dailo na aringun malmal hle a Champhai Higher Secondary School a hian Zirtirtu heti som hi le panga noma chumia achan ve ai tam chuan accountancy Zirtirtu ina class alak zatang thi an ne ani Zirtirtu som hi panga an principal ne an principal jong class ala tam vak lo som hi le pali zinga som pali hian period kar khada som le pali an nei accountancy Zirtirtu point chu che chu ne ya enge anin dai lo na big hi ka fe thiam che lo wa an mani po chiang takin ka frila hei chu atu love ten business studies la Zirtirtu pahnian ne kar khada period sarin nei ni kar khata period sari chu ni khata period khat le a ni hi chung ka period ni an nei ang ani a education minister thu soya tangin champhai higher secondary school a zirtirtu pakhat accountancy zirtirtu chu ain dailo hle ni in thule la anei ani mela principal telin zirtirtu somni panga an oma principal tel lo po in zirtirtu somni palizet an lani thawani chu anjinga zirtirtu som pali te chuan an zirtir thin ti soin kartin period som pali an la thina accountancy chu nitina zirturni ta angse pol som pakhata period khat pol som pahnia po period khat bok subject dang zirtirtu te ang bokin accountancy zirtirtu po in nitin period ni zel azirtir thina chuti chunga champhai higher secondary school in accountancy zirtirtu bi ka boruak anei tlat hi thilma katling nileng lenga subject khat mal thlur bik chiam thu om heksu nitina minute somli panga vel zel period ni alak chuan nitinin darkar khatli achan ve zel zirtirna hunatan amang tina ania hapta khata ninga school kalse solkar khata darkar sari tling lo deu zirtirna hunatan amang thin tina thlukani solkar khat zela darkar sari vel zirtirtu in isu anei hi makve takani anin pei zon thea emkom thap ania anin pui ton the chuwang chuan rom manna siam the ania accountancy Zirtirtu bi pahti an nei a hi an nei lo hi kan sia thiam pui pe theila chu kan du tuna ri chuan pe thei din huna kan ding lawa pe lo po nila Zirtirtu hi anin dai ani ti hi ka ta lang sarkar na tamzok thoktu te hian nitin dar kwa atanga tanin tlaidar li thleng thokse ni khachungin darkar sari zel an thoktina ania solkar khachungin darkar somthum panga an thoktina ani kun ha thoktu te hian dar kwa atanga tlailam dar li thleng an thoa inrin ni a an fe boxi chuan solkar khachungin darkar somli pani an thok theya mi ten hapta tina darkar chuti za ta tamna an thola ya kartina darkar sari vel chau thok thinin ha le rim big riawa in ria a sarkar beng a thlen si chuan ngai tu ana ati thui hle mai Mizoram marchak tlang dunga khoto berdottu kholian high school chuan cherkop zirtir thei thiau zirtirtu palingot an neya anjinga pathum te chu cherkop lama thiam bik an ni le ngala anjinga pakhat son chu ania boruak an nei ve hat thomai kholian high school atang Zirtirtu kan son chuwa wangin khotlang atangin ei chu chuan la sei an la nei lem loin ka ria maro chu ami malangte apol soi tuang ten ka PhD te mangai po ni non dole a kholian high school a hian MSc BSc degree nei Zirtirtu palianom chung jinga mi pathum chu maths degree nei ni
chung singa mi pakhat chu kan la chuaka enga tinge khotlangin hetia kan lo apui le tak hi ka zona met zirtirtu pathum an neya kan da chuan met zirtirtu nei lo school an ni le a khotlang chuan zirtirtu tam thiang ber kan nei kan du hi chu ka thiam amaro chu khodanga an mamo em hetia kan in dei lo la ya zirtirtu kan son hi in tham sak nok nok ani lo mun danga an in dei lo wanga pot kan ni ti hi min thiat pui turin khotlang soi tu te po kan en du a kholian khwa mi te chuan norna le dodal na lam hoya ma an lak thu hriat ani lo ni in minister hian a soina a press conference mewa khoming mera a phorlan awangin engemaw tak zong a in mung mek ti a hriat thei thung education minister chuan Nathial college a geography zirtirtu parukle Aizawl North college a geography zirtirtu tho pasari an om thu te atar langa anin daya zirtirtu kan lak chua sak don ati mia college panileka geography zirtirtu som pathum zet anom hi thilmak atlinga enghun lai le tu sarkar laia chuti zat zat da tok nge an ni ti soilang lo ma se ZPM sarkar chuan heng college pania zirtirtu te hi ason kwal don ti ero chiang takin atar lang thung education minister press conference a thilpoimo em lo lang tel chu zirna tak tak ngai to theilek lawa innor tumna te po hi a omem ni tia asoi hi ani minister le department how to lian te chuan na po an nga in an thok nem nge yang ma se minister berin zirna tak tak a syllabus te le thil dang ngai to hlei theilo wa kanin zar buai tia asoi chuan Mizoram zirna hian a chiat pha lo vek po in ma ero ason hlei thei don hau lo ti ati chiang hle anin dei thei dan tu ngai to in kan rema chu chuan kan hun po heta he la zirna tak tak a syllabus te le thil dang ngai tu hlei thei lo ten kanin zar buai to na arem chan dan ai kanin son ta chenga tu te mo lungoi lo mo tu te mo a borok siam du te pon yang thena chuan om tak te ron ti chuak te pon ni tho chunga wang chuan kan thut non le ngai fo transfer and posting ina har sat min siam tam du tu khian kan lu ti haya zirna tak tak adang ngai to theilek lawa innor tumna te poi omem ni ti te kan ne ni Dr. Ma thanan zarbuai tu ati hi zirtirtu son hre wanga MZP le NGO pun tu te transfer awanga har sanna nei te chungchanga press conference ni ma se tlabung VC le join NGO lamte po alam rik tela wangin politics thila in beina atel nge ti achianga sarkar lamjok offside ang hiala anlan theina khopa inzar buaina athleng ani chuan politics in hrui po na anga langma ni se Mizoram zirna hian atwar hle theidona zirna kalphungte in zirtir dan le zirtur chungchanga rilu seng hlei theilo khopa sarkar kan zar buai chuan atwar tu tur chu mi puite bok kan ni don si a ngai tuana sen viau kan ngai hlom ni in alang kang thelnan chuan tuifi mina dailo po in tuinu po man mai turti policy man na chi lo berte jinga mi ni in alang zirna tak tak adang ngai to theilek lawa innor tumna te poi omem ni ti te kan ne ni chutiang thil thlentir fo thin tu te chu zirtirtu son hre wanga komo bolte an ni le lek phei chuan sarkar hi pa hrek hroka a chet fo angai ti na ani tlin non lo hlau wanga chengam lo minister ani phei chuan chu ramle nam poi khoina lian tak ani lo thei lawang ZawlaiDi channel hian belhchianna rin tlang le ngai nom ba ka thil thleng poi mo big reaction video kan siam thina mailawa ilawin nang fak ve zel theinan khongain min lo subscribe sak vela YouTube algorithm hian comment le like tam apiang warzo ka apholan thina wangin khongai takin min lo like sakla min lo share dar sak bok don nia tin ingai dan imu le hriat dan te po in thlahung hau lovin comment mangin dar lang ve thin don nia